reporter mahisa chu thingtlanga cheng mi pakhatin an khobul loka ramngo a chuan alo hruaya mun pakhat an vathlen chuan a hruai tu pa chuan mahisa hena chuan chu hmuna chuan thomak tak tak an hriat thin thu te chu alo hrila mahisa chuan a khol mang chuan ri lo chuana chu a zong kwal tangala chu ti lai chuan meiche pakhat rak ri chu an theta thut maya a hruai tu pa hlaulu tuk chu atlan che tangala mahisa chuan thom lo chuana lam chu pan zelin voile khata thom ring tak alo ri leta a ani po chuan a hlawin leya chuan atlu tangala an pi amaya chuan meiche pakhat sarwa ka om lo tap chu a hmu boka mahisa chuan a thla te lak sakin khuami te chuan an lo hruai tangala arukin azui ve ta zela mun pakhat an vathlen chuan mahisa chuan meiche rak ri chu a hre chhun zom leta a meiche hmu ngai ventura bok te pakhata avalut chu khuami te chuan lo hmu in an man tangala ma se anin rin lo lai chuan mahisa chu atlan chhok thei ta rama kumli lai ral hnu chuan mahisa chuan a hna chu ala chhun zom ta zela damdoi ina report a siam mol mol lai chuan an khua a film star lar tak asa chu hmu in alo en vung vunga asa ten damdoi nan chu san hnu chuan an pars thei ngil chu mahisa chuan ava pe a asa chuan lom thu soinan mahisa chu poisa pe ka tuma ma se mahisa chuan alo la du mai lova asa le abiel pa kevin te chu asa ina chuan lo om dunin asa chuan a thian nu sin thia chuan thilmak tak tak a hmu thin thu le abula ramhuai om thin ni a angai thin thu te chu alo rilve a ma se kevin chuan a hnalama boina tam tak aneya wanga chung thil te chu soiri lo tur chuan alo ti a kevin ho nu chuan asa chuan thomak tak tak a re chhun zom tangala man mo takin arum lama chuan tlan chovin damdoi a eya athom riat chu lo hnai zelin khumhnuaya abiru tangala khumhnuaya abiru hnu chuan arum chunga meiche thlaraw rap om zet mai boruwa ka lo kang chu a hmu a relo te hnuwa chuan thompo lo ra in a khumhnuai tang chuan a chuaka ma se ni kho shelovin atlu chhun zom tangala asa chu damdoi ina hruai ni in anu in alo ompuya alo har chu hnu chuan a thil hmu le a thom hriat te awang chuan a hlau hle a anu chuan alo thlamon ve boka asa chuan abiel pa kevin chu kolin damdoi ina a om thu alo hrila kevin chuan a buai deu awanga akan man lo tur thu chu lo hrilin asa chu alung oilo hle a damdoi ina chuan mahisa le asa te chu in hmu in mahisa chuan damdoi ina a om chan te alo zota asa chuan mahisa chu choi tura chu dun pui lo somin chumi huna chuan thil thlendan te chu a hril tur thu chu alo hrila choi tur chuan chuak dunin asa chuan a apartment lu lai chu a hrang ni a arin thu alo soya a thian te po in ramhuai rap om tak tak an hmu thin thu te chu a hril boka a thian te ton ang chu ina chuan a tong ve mek ni a angai thu le anun na po in a tor pha thei a hlo thu te chu a hril boka mahisa chuan a apartment lu lai chu chui chian sak alo dila asa pon alo rem ti ve maya asa chuan mahisa chu a ina chuan hruain aruma a hruai lut tangala mahisa chuan a khuma muhil tur chuan a hrila chuti lai chuan mahisa chuan camera kamin asa muhil chu a vil renga relo te a chuan asa po muhilin mahisa chu asa room sofa chuan a thu a chuti lai chuan mahisa chuan in hnuai lama thom a hre tangala in hnuai lama chuan chukngal watin banga an thil tar chu atla alo ni a thil tla atar that lai chuan tukver te po chu alo in hong tangala sitting room a an bur hun po chu lo tla in mahisa an chartuma akun hnai lai chuan anung lama chuan mi tu emo an local ti a hreta a ahoilet chu asa chuan kongka pui chu hon alo tum meka mahisa chuan asa chu atho ani angain arum lampanin a chhopui ngala room an thlen ma chuan asai room a chuan jerry a hreleta a man mo takatlan chovin asa chu akhuma chuan alo mureng ti a hmuta a ngai thalo tak chuan stepa asai ni om tak a hruai chho chu ava en le a stepa a hruai chho chu relo te a chuan abo ta ngala mahisa chuan makati in asai apartment chu a hrang ti a hre chiang ta hle a atuka chuan mahisa chuan asai ruma video camera akam chu lo en let le in
in huaya achuk hlan khan asa chu borua ka lo kangin mahisa chuan asa chu ram huai na lu khung ti a hre chiang ta a mahisa chuan puithiam ruain asa chu enkol saktur chuan angena puithiam chuan mahisa chu hroi rangin asa chu mi tu emoin andoi ni a arin thu alo hrila puithiam chuan asai thunun tu chu anti top wat lo ani chuan atharau thlenga anei saktur thu te chu a hril boka puithiam le ho te chuan a ko chunga ram hoi lut chu an boi pui ta ngala asa chu melrap om takpu a lo omin puithiam chuan a ko chunga ram hoi lut chu an ho chu sak theita ni in an ria a atuka chuan asa chu mahisa ina chuan vakalin asa nena chuan bielpa neim ti te alo zota asa chuan abielpa chu kevin ani thule sumdong lian tak ani thu te chu alo hrila mahisa chuan kevin chu pasalatan anei du tak tak angem ti te lo zotin asa chu angoi tareng maya asa hon hu chuan mahisa chu mi tu te emoin an lo man tangala asai bielpa kevin hena chuan hruain kevin chuan engwanga abiel nu nena in muthin nge anni alo zota mahisa chuan anin kara engma aom lo thule asai chu atan pui mai ani ti alo hrila mase kevin chuan alo ring lo hle a mahisa chu hnekin abiel nu chu nai to lo turin alo hrila atuka chuan mahisa chu press conference a kalin asa le athian ten an movie thar chungchang an soite chu angai thlave a chuti lai chuan mipui kara chuan asa chuan meiche mel rap omjet mai chu a mule ta a hlaulu tuk chu ni khoshelova om ngalin athian te chuan a ina an hruai tangala mahisa chuan asai thian nu hena chuan asai chunga thil thleng te chu alo zot chianga asai thian nu chuan hunrei tak kalta a asai nen khopuya frame lu chil tura an kal thu te le ming thatna le sum tam tak an tho chu theinan an khuwa mi te chuan thil engemaw an pek thu te chu alo soi boka mahisa chuan black magic ani nge yarin thu alo soya asai thian nu chuan black magic ani thu le chu thilan ti laya thutiam cham te an nei thu te chu alo soi boka chu ti lai chuan asa polo harin mahisa le athian nun hena chuan nun pa ngai taka nun ve adu to thu te chu lo soin an boina bul in tran na chu ama ani thu te chu alo soi boka asa chu ram huai chuan ati boi chhun zom ta zela zanlama chuan mahisa chuan a ina chuan thom engemaw hria in hnuailam aju chuk chu a in kongka chu alo rita vak maya kongka wahong chu pona chuan asa chu alo ding reng maya asa chuan engma soilem lo chuan mahisa chu alo nui vura in chung stepa chuan chhongalin mahisa chuan chholo turin alo ti a chuti lai chuan asa chu alo zuang thlata thut maya mahisa chuan lo chel manin asa chu hliam na lu tuk tur lo chuan aum thei phata a asa chu anu ina chuan vathla in mahisa chu ina omte chuan an lo endu hle a meiche pakhat chuan mahisa chu in tur lo pe in mahisa chuan rilru nuam lo zet chung chuan a ina thil dik lo a om ni anga in akora chuan ti pal ni om takin ati boluita a pona avain thlak nu chuan asai nu ina chuan akir le ta a in chunga lu ma chuan asai hlau rakri chu a hrele tangala tukvera tang chuan in chung lam chu a en ngala in chunga chuan in thoina mang ni om taka an lo om vel te chu a hmu boka asai nu chuan mi pakhat hena chuan engtika nge tharau chuan asai chu a chu asanang ti alo zota chupa chuan asain nun pa ngai tak manadu awanga chu tharau chuan a chu asan mai arin lo thu chu alo soi boka mahisa chuan an thu soi te chu lo hria in chung thil zong zong chu asai nu ti vekti a hreta a chu mun chu asana tumlai chuan asai chuan lo kovin mahisa chu akir le tangala asai nu chuan mahisa hena chuan asai chu lo enkol thade utura lo ngenin mahisa chuan asa chu a apartment a chuan a thla tangala asai nu in titura ti awang chuan asai thian nu chuan asai chu mahisa in turan pek ang chiat chu alo pe ve ngal boka mahisa chu puithiam hena kalin asai chunga thiltheng zong zong te chu a hril ta veka puithiam chuan mahisa hena chuan pathian aya thil ti thei engma aum lo thu chu lo hrilin asai chu tongtrai thin tura hril tur le
atong trai ani chuan engkima that vek arin thu te chu a hril boka puithiam chuan mai hi san hena chuan adu ani chuan asai ko chunga ram hoi lut chu ama poin an ho chu thei tur thu chu a hrila mai hi sa chuan puithiam ani velo awanga chung thil chu ati thei arin lo thu chu alo soi ve boka puithiam chuan pathian ring chunga engkima ti ani chuan churam hoin ho chu na chu ama a akal pui thei tur thu te chu alo hril non le boka mai hi sa chu asa hena chuan kal le in engtik nge atong trai nun ber ti te azota asa chuan atong trai lo na chu kum tam tak ani to thu te chu alo soi ve boka mai hi sa chuan tong trai na chawin aboi na chu achin fel sak thei tur thu chu alo hrila mai hi sa le asa te an tong trai lai chuan asa chu ram huain alo lu khung le tangala rap thak takalo che in alei te chu sei tak takin a chu boka ban le stepa te chuan lon kualin mai hi sa chuan a hlau hle a chumi hnu chuan mai hi sa chuan damdoi in ro sana chuan hruain ram huai chu no chu sak atum ta a asai nu po in thoi na lo nein ram huai chuan asai chu alo ti boi chhun zom ta ngala mai hi sa pon ram huai chu lo mu in a hlau hle a asa chu ram huai chuan lukhung halin atal le ta chiam maya ma se reilo te a chuan nikho helovin a omzui ta ngala zana mai hi sa mu hi lo har chuan ama maya chuan asai puana in khu chu a mu a ma se khuma po chuan asa chu mule in asa chuan melrap omzet puin alo nui vura asa bialpa Kevin po asa ina chuan lokalin asa mu mai lo wang chuan akol tangala mahisa chuan asai phone chu lo pick upin Kevin hena chuan asai chu ramhuai na lukhung thu le ramhuai chu an ho chu sak tur thu chu alo hrila mahisa chuan ramhuai no chu na chu trana tumta a atong tai lai chuan asa chu rap om tak alo omin alo nui vur boka asai ko chunga ramhuai chuan asai tak samang chuan ani aya chakle thil ti thei anom lo thu te chu alo hrila mahisa chu an mamo te lamin achuaka alo let le nu chuan asa phorna te chu lo phelin asa chuan alo be tangala asa chu banga telon kolin mahisa chu atong trai tangala atong trai nu chuan asa po lo ji omin mahisa chuan khuma chuan a phor bet le tangala mahisa chuan atong trai na thu te chu chiar le in police an lo thleng chhun zom hala asai nu le Kevin te polo thlengin Kevin chuan asai omdana mu chu a hlau hle a mahisa chu police in an man tangala police motora an chuan tir don lai chuan kumlikal ta a meiche pakhat man tu kha amule tangala atuka chuan mahisa chu bela chuani in asa chu ramlama an lo hruai dai ti a hreta a asai an hruaina lama chuan akal tangala asai an dana in chu wa mu in asai chu a chan chuak tangala mahisa chuan asa chu tempula hruain ramhuai no chona chu an tran tangala tongtai na thu an cham lai te chuan asai ko chunga ramhuai chu alo chetran le ta a asai nu po chuan an ina tang chuan tongtai na thu an cham te chu lo hria in a hlau hle a puithiam ho chu tongtai zelin asa ko chunga ramhuai lut chu an hot chuak ta a asai nu in asai black magic manga aphor na te po chu an phel sakta boka asai chu ramhuai laka tang chon zalenin ni tin voi tam tak atong trai ve ta thina mahisa chu mundanga jin chuale atuma akara atlan chu don lai chuan a motor hnunga meiche pakhat loading reng chu a mule ta thut maya akara tang chuan chuak ngal watin a motor hnung chu awa en fe tangala mase engma amulova akara letle atum chu akar chunga chuan meiche pakhat rap omjet mai alo thu vun maya chunu chuan alu chuan car steering chu atau ta vak maya mahisa hlau chu man mo takin atlan cheve boka